Hei Japanese in dik tak mai ah kan han leng a ui a nuam kan til tuk a vlog te kan dil vel nih chu maw chuan hei luh chiah ti hian kawngka bul a ni ta ti hian an ni chu ti hian pheikhawk bun luh an phal thin lo nih chu maw pawn pheikhawk heta an dah a chuan chhuat a lo kang a hei inchhung pheikhawk a lo awm a maw. Pite nuam i ti em? Hei tian ding lamah hian choka a lo awm a, hei a fel fai lutuk a, a lian ngai lo a mahse hei chu lian pawl tak a ni zawk a nih hi maw hei fel fai lutuk ringawt chuan an in hi eng thei khawp mai a. Chuan hei tiang kan phei a helaiah hian bathroom a awm a an bathroom ringawt pawhin mizo nena kan in an lohna a awm a ngei ngeiin bathroom chhuah chiah hian kut silna hanawhna kan ti dawn mi khang kha a lo awm ngei ngei bawk a ti hian maw mite han hawng rawh le chuan inchhung slipper hrim hrim hi bathroom ah maw emaw toilet ah emaw an bun lut ngai lo tikhuan an dah thin a an dah satliah a ni lo khatia luh pah a. Enge bun thawlh mai remchang tur khan dah ngei ngei tur a nia chuan kan bag chhuak thin a nih chu maw. Hei hi an toilet hi eh ka sawi tawh ang khanin common bathroom ah pawh khutiang vek a lum thei maw ama in flush thei mawng phuh thei vek kha ania chuan hei hi dangdai lutuk a hei hi lo awm thin bawk a nih chu saw saw maw flush rual khan flush rual khan sorry ka ka flush rual khan saw. Tichuan a lo eng lo thin nih chu maw? Umm aw oi min hrilh dawn hei Christine in aw aw nih kha i hi awmzia thil an store na tih na ni maw ui engmah hi a tla lut thei chuang si lo a nge min hrilh lo ngarawh a u chhan te hla deuh hlek tangin a that lut tawk ringawt khu an chhuat khu han theih thil store na. Hei Japanese in chu zim thin avangin an ti nih chu chuan hi hi lai te pawh hi eng nge ni ngai hei a hei a chhuat ih an bawlhhlawh bawm dahna pawh an chhuat zawh lah awm daih khu an zuk ti thuk daih nih khu e ni lo hei chu pawn chhuahna a ang tiraw pawn chhuahna eh awi lo kal lawk teh tih mai ten chuan aw helai kha bathroom kan pheina kha a ni ta hei helai an thil dah mai mai te pawh hi. Khitah kan inah chuan ni se kan pal thlu zing dawn lutuk a. Hei hei maw beite ui ni maw um aw nih kha zawh ten nei nih hi hei hi varanda ang a nih chu maw tuna kan awmna hi um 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 e a ni maw an zawh te chu i awt awm e aw chuan aw zawh te toys an naute toys a nih ber chu tiraw zawh te khan naute e aw tihian varanda ah kan awm saw lai saw kan chhuahna kha a ni ta maw aw aw kawngka hawn dan kan thiam lo a chhung lamah in lock zawk a ni lo maw Christine a chhung lamah in lock a niang e aw a lock a nih ka ring a aw pawnah hian backyard an nei bawk ta a nih chu maw khu hei huan thlai te pawh a siam ve theih dawn a nih chu. A leh a tak leh lem inpawlh a nih hi awi a bei nung tha sawr sawr lutuk eng erawh u chuan ten Japanese park an awm a ti wow helai pawh chu awi nalh ve eh an ni chu maw vaivut leng tur te in nei lo lutuk an mahni in taimak chu thu hran tur aw la lo ve eh. Hei helai pawh hi cozy nuam lutuk e hei carpet pawh va ang lo ve tiraw an carpet te hi bel chiang ang ah thing vek a ang lutuk carpet an tih hi aw hei tihianin englo an dah bawk ta tahan coffee Machine te maw helai hian inleng te choka thingpui va lum kher ngai lo tur khan em tin in ti cozy nuam ka tawp in duh lo ve aw thil aw nih chu thil reng reng hi simple deuh in mawi deuh in a chhuah umm hei helaia pangpar dah mai mai te pawh hi thil te tham te si maw. Chuan tuna mi ah khan kan lut leh chiah ta a, hei saw choka kha a ni mai ta. Aw hei helai pawh computer room vel a nih dawn hi maw an office ve ang. Hei ti hian ui ka rawn kal hnai mah mah heta tang hian lak ka duh mah zawk e hei a nuam lutuk aw e umm eng eng emaw dah theihna maw han store theihna ang chi umm e khatah khan phei phei leh thei a. An ping vak vak zel ni chu hei hi an an room ania mahse kan lap vek lo ang saw keimahni te pawh kan lo lang duai duai a e khai umm e zawhte an an riahpui thin ni chu tiraw umm. Umm ui a nuam a cozy nuam lutuk hei lawm kei chu inchung sang deuh deuh hi ka duh tawh lo ka ti maw aw Mount Aso lamah chuan kan lo va kal ang tih va hlauhawm leh ta si ve e en chhin ang hei in bathroom wow e luh ngawr aw lut vak lo in aw e nih khu nih khu. Thuk bak an mi chu steel in an ti daih nih khu tiraw. A ni maw? E a nih chuan kan kal lo tawp anga a ni mai lo. Aw e a nih chu nih chu e zawhte ho kha mi an duat bawk sia hei an zawhte room pawh hi a fel fai nalh e. Tiraw? A ni maw? Aw, e a awm ve reng tho tiraw? Hei chu kharphui a ngai lo tiraw? An rawn chhuah theih nan. E hei vawiin chu tlang kang en kan tum a hei bathroom kha a ni mai te i zung tawh em? Ai ka en lo. Aw mipa leh hmeichhia te an awm hrang a a nih hi nih hi. Umm. Ka lo en lo hrim hrim a. Nuam kan ti lutuk a hei Mount Aso lam pawh a lang tawh lo. Hei nichina kan lo hriat miah lo hei an plans ka tih kha van duah tha em em ka tih kha hei element a lo sawi ta. Hetah hei amah aquarium ah hianin maw seihlum pakhatin sava pahnih a perh thla an tih ang deuh khan helaiah sawn a ti kua a. Aquarium sawtah sawnin hemi plants hi a zuk chiah ta anih chu maw chuan saw sawtah sawn a zung lo awm tuk mai anih chu saw saw sangha tan sawnin an in an in an tual lenna a lo ni nghal bawk sia ui a tha lutuk a hei tihian light an fit bawk a a chungah hian hei light pawh hi tih san hret a ngai tawh a tia chhan chu a khi mi a hnah a khi maw a ti ro duh ve lutuk a tih anih chu. Tihian Japanese ho ngei ngei pawh hian mawi an rawn ti thei lutuk a, a tia hei ani pawh hianin IG lamah te pawh ka post thin a, min rawn ah zawt ve nasa thin lutuk a ti a nih chu maw aquarium han sawngbawl dan vel. Hei aquarium tui khan tui hmang khanin tian plants duah tha lutuk mai an siam ta maw a rem hre hle a ni. Ui sorry nuam kan ti ve hle ni umm kal tawh lovang peih te kan kham thei lo hei chhuah zai kan rel thei lo nuam kan ti kan riak mai dawn mi umm hei heng te pawh hi a duah tha sin maw hei elema hi an lo tia. Ui plants lamah hian leh thil hrim hrim hi a all round a kut a hmui bawk sia an lo ti a nih chu maw. Hei helai plants te pawh hi maw duah tha si. Hei an ni chu maw bengchhen pawh pawi lo a chhan chu an in hi hei a single tawp ta a pumpuiin an luah a nih chu maw inluah tawm tih vel kha a ni lo a in in mal ding mawle in single ka tih mi tunah khan in mal ding aw in mal ding kha nia chuvang chuan duh tawkin hei nichin phei chu an nui ri ring lutuk a an ri ham ham a choka ah khuan thla kan la teh ang ka tia ka tih ve leh khan an lo eh darh ta siau a. Hei mipa rual awmkhawm tih takah motor buaiin an buai nih hi. Chuanin hei helai mi hi Sado Island a kan kal khan grape a nih hi kan ten in bangah te khan an lo zam tir nasa ngang mai a mahse lo ni lo a hei chu zam ve mai mai nih hi te an Japan hlo ve a nih chu. India cheng singa lei a ni a India pawisa chuan a cc hi 650. Aw. E chu chu ni maw in lo bawr tuau tuau ni aw khi an ching it ve tu a kan hmih a bawkbawn baiah nizan an thlak a aw an Japan ching it chu a to sang bik hle mai a kung. Hei hetah hian serthlum an lo nei bawk a maw emin hei hi min chawm zo lutuk a rah hnem thei lutuk a duh tawk a lawh tur awm ve tih a nih chu aw ui a fa ui awm ve a tang rah ve deuh ang kha kha chu a ser pangngai a tia maw saw a piah ami saw. Chuan hemi takah hian kan min chawm zo lutuk a tilo te a min lo hrilh a. Chuan Mari tlangval a ni e. Umm hei an in pawh a lian tha a. LM ah hian in chaw ei ah min sawm a, ni vawk ka ta lang che u tia mahse kan ei hman dawn ta lo a ni a lawmawm hrim hrim e.